Kum 1919 ah khan Mizoramah hripui a leng chiam mai a, he hrichhia hi Influenza nia sawi a ni a, indopui pakhatna a Mizo tlangval France rama kalte rawn kai haw niin an sawi thin a ni. He hripui hi Influenza anga sawi ni mah se a rapthlak hle a ni ang. He hrina man tawh te chu awm hmunah an tlu tawp a, an thi nghal mai zel a ni, an ti. He hrichhia hian Serchhip khua pawh nasa takin a tuam ve a, chhungkua a mang ta vek pawh sawi tur an awm niin an sawi a, thlan pawh an inlai seng lo hial a, khur khatah mi pahnih pathum te an inzalh mai thin a ni. Thlan vung te chu a tam em avangin ral khat atanga thlir pawhin a sen vul thei hial a, hei vang hian an thlan mual awmna veng chu sen veng tih a ni zui ta a ni. He hrichhia len tawp dawn lamah hian pa pakhat chuan mumang mak tak mai a nei a, a mumangah chuan mithi zawng zawng te chu kawt chhuah hian an lo thu nghuk mai a, Engtizia a hetia thukhawm chiam nge in nih chu le? tiin chu pa chuan a zawt a. An zinga putar lu var vo tawh pakhat chuan, Kawla te chhung kan nghak tih chauhin a lo chhang a. Mak tak maiin hetia mumanga neih hnu lawkah hian Pu Kawla te chhung chu an thi leh ta tak tak a, a tawp khartu an ni ta bawk a ni. He mi hnu hi chuan he hripui avanga thi hi Serchhipah chuan sawi tur an awm tawh lo a ni. Kum 1933 ah Serchhip khua chhungkaw tam zawk chu an khaw hlui tlak lam Kawlri hmunah an pem leh hlawm a, Serchhip khua chu mi tlem te chauhin an ruah ta a ni. Kum 1935 ah chuan pem bang tlem te pawh chu Kawlri lamah chuan an insuan phei zo ta vek a, he mi kum hian Mizo zirlai pawl hi din a ni nghe nghe a, A hnu lawk 1938 kumah Zawlbuk pawh tih tawp a ni zui ve leh ta bawk a ni. Kum 1935 hian Mizoram pumah Thlarau Thianghlim harhna a thleng a, Serchhip khua pawh nasa takin harhna chuan a nuai ve a, Pastor chhawna hun lai niin ani hi bialtu Pastor hmasa ber a ni nghe nghe a ni. He chanchin kan sawi tur hi kum 1936 a thil thleng danglam tak niin ka piin a pa thil tawn min hrilh a ni a, up bo mai atan chuan ka ui si a, thiam ang leh phak ang tawkin ka han tarlang ve dawn a ni. Ka pi pa chu deng nuar a ni a, a nu chu dar neihthang i a ni a, dar neihthang i chu dar tuahthanga leh dar deng i te fa a ni. Serchhip IOC hmuna hmawng lian tak hi Dardengi hmawng tih a ni nghe nghe. A pa in he thil a tawn lai hian ka pi chu tui um li kherh rual vel a ni a, Dengnuara chuan fapa Thandanga leh fanu Lawmthangi chauh neiin kum naupang te in a boral ta a ni. Vau thla a ni tawh a, Dengnuara te nupa leh a nau Pawihthanga te chuan an chap chu rawh ve turin tukthuan ei khamah an chhuak a. Mei lam tha taka an sial sa vek avangin chawhnu lamah chuan thli a tam thin em mai, mei chhuah palh a hlauhawm tiin vah chap an thlen hnuah rei rial lovin mei chu an dep kai zui nghal a. Chufak hun meuh chuan an vah chap chu a kang fai deuh vek tawh a, an beisei aiin a kang tha a, an lawm hle a, thingbul la kang zo ve lo te erawh chu an la mut khu vung vung hlawm a. Chufak dawn hnaih chuan Pu Denga chu tuithawl nen an vau lui te chawi turin a kal a, meikhu chuai chuai leh nisa em em avang chuan a hmel chu a nur deuh nung a, hrehawm a tih hmel hle a. A thlan tui chuan a bual huh hluam mai bawk nen. Chu mi ni ni chu a sa bik emaw tih mai tur hian a sa vawl vawl lah tak a, kang var hlim a nih avangin khua chu a lum huam huam mai bawk a, thing kang bang la mut khu vung vung mai te chuan khawlum an ti zual hle a ni. Lui kawr a thlen thlak chuan a lo dai ruih mai a, lui te tui luang ri ker ker chu chutiang khawlum karah chuan ngaihthlak a hrehawm lo hle a. Pu Denga chuan tuithawl chu a han dawh a, meizuk te chu a han siam leh rih a, lung pakhat lung ta tiat vek tur chu a han rap pelh zauh a, chu veleh lung hnuai atang chuan sa danglam em em mai pahnih hi an lo zuang chhuak ta therh therh mai a, mak ti em emin a thlir reng ringawt a. Sa pahnihte chu kut tum tiat lek an ni a uite pangang ang maiin an hmai chu a bial met a a vang zawngin a dum leh a var sen lek lekin an tial biai a an thau chum biang mai bawk a an pahnih chuan an in ang chiah a an duhawmin an danglam deuh hle a Pu Denga chuan chutiang sa chu a la hmu ngai miah lo a midangte hmuh ve atan pawh a it hle a ni ang man tum chuan a um zui nghal ta thuai a. Satial pahnihte chu man phak loh deuh si ah chuan a sawiin an sawt therh therh zel a, man mai inbeiseiin Pu Denga pawh chuan a um ve zel a, thui vak lo a um hnu chuan kawrte kamah chuan an per kai ta theuh mai a, Pu Denga pawh chu an kainaah chuan a kai ve zel bawk a, chulai kawrte kam maiah chuan sih a lo awm reng chu niin chung satial pahnihte chu sihah chuan zuang lutin an bo zui ta daih mai a ni. Pu Denga chu hrilhhai takin a kut sa lo hawi ta vel mai mai a. A ngaihna hre lo taka Pu Denga a din reng lai chuan aw ngaihno bei lo leh mak tak a hre ta thut mai a. Khawvel awm tirh ata helai hmunah hian kan cheng tawh, tuman min la hmu ngai lo, nang chauh hian min la hmu a ni tih hian a hria a, aw chu si atanga lo chhuak ni ngeiin a hre bawk a. Kei hian hmuh thiang lo ka hmu ta a ni ang, ka thih phah ang nge ka dam zawk ang tiin a ngaihtuahna chu a kal thui hman hle a. Aw chuan, I van neih chuan i dam anga i van duai chuan i thi ang, ti chauhin thu dik awm sa reng chuan Pu Dengnuara ngaihtuahna ringawt te chu a chhang ta vek mai a. Pu Denga chu mak tiin a ngaih chu a tha lo tulh tulh mai a, a thih phah ngei chu ringin a zam hle tawh a, patung ve meuh ni mah se a dip chu a sai ru der der tawh mai a ni. Rilru nuam lo taka tui chu khaiin a let leh ta vat a, a thil tawn mak tak mai chu engmah a sawi duh rih lo va, amah pawh chuan a hlauin a zam ru em em a ni a, a chhungte chuan an hriat chuan an feh ngam loh phah mai ang tih a hlau a ni. Tichuan chaw chu an fak zui ta a, Pu Denga chu rilru kap tlattu a neih avangin a engtih mah chu a tho lo va, a chaw ei thleng chuan a tui lo zo vek a ni mai. A ei kham thuai a, a awm dan chi ai tlat mai chu a chhungte chuan an hria ang tih hlau takin inthiar fihlim dan a ngaihtuah vat a. Khawnge kan fang kual mai mai teh ang tiin a ipte pui leh chem tum chu a ban zui nghal a, tui thawl a a tui chawi sa chu a han khiat ri leh khawlh khawlh phawt a. Chutah an awmna daihlim atang chuan an lo lam chu a pan zui ta a. Tlak lam per hi eng nge maw a an chu le kan thlir hmasa ber teh ang ti rilru neuh neuhin tlak lam chu a pan zui ta nghal a. Chutih lai tak chuan a awhriat hnu bawk khan meikhu zing chuk chu kar atang chuan Kang se, kang suh se, i chhawr lovang rawn ti leh hian a hria a. A han hawi vel ruai a, tumah a hmu lo a, eng thil danglam mah a hmu bawk lo va. Thehneh ang mai in a reh zui nghal vawng vawng mai a ni. A bengah chuan a chiang in a fiah em em lawih si a, chutah zet chuan a hlauthawng tawh hle mai. An lo pawh chu fang chhuak hman meuh lo chuan hawn san rih mai chu a rawt ta ringawt mai. Chutianga lo sul hawn hun em pawh la ni lova pa berin hawn a rawt ta mai chu a chhungte chuan mak an ti lek lek a, a chhan engmah a sawi chuan si loah chuan a chhungte pawh chuan an zawt duh bik lem lova haw tur chuan an inpuahchah zui ta a. In an thlen hnu chuan chu a thil tawn mak tak mai chanchin chu Pu Dengnuara chuan a sawi chhuak ta chauh a. A hria apiang chuan mak an tiin an hlau hle hlawm a, a chhungte chu an zamin an hlauhthawnpui em em a ni. An hlauhthawnpui rilruk ang ngeiin chu mizan atang chuan Pu Denga chu a damlo zui ta char char mai a, a na chu a na hle a, a tawng vai bual bual reng a, a natna chuan dam tih ni reng a nei thei si lo va. A tawng vaihnaah chuan an vau a, sih chu a lam cham chi mai bawk nen. Chulai hmuna siah chuan Pu Dengnuara thla chu cham bang ta ni ngeiin an ngai a, a thla koh mai chu an rel zui ta a ni. Thla ko tur hian mi huaisen pasal tha hlauh nei lo, mi ngawhngawl tak mai a ngai a, chutiang lo te tan chuan koh haw ngaihna a awm ngai lo. Pu Dengnuara thla ko tur chuan a pa deng leh ngei mai chu a thawk chhuak ta a ni. Thla an koh hian zawl dawh leh inphah hnuai tak maiin an dawr thin a, koh haw a dam leh ta pawh khatih lai chuan sawi tur an kat nuk awm e. Tichuan Dengleh chuan a thiam ang tawka duatin a fapa chu a han thlem tan ta a, koh haw ngei tumin theihtawp pawh a chhuah tak meuh a ni. A fapa thla ngei ni mah se Dengleh chuan tim ruk deuh riauna a nei tlat a, pa huaisen leh hrat khawkhenga sawi ni mah se chutia ram palai lenga zan thim hnuaiah leh nghal thla han biak vel chu nuam a tih zawng chu a ni chiah bik lo a ni. Rei ngial a han beih hnu chuan Dengleh chuan a fapa thla chu a chhawm haw thei ta hlauh mai a. Zan thim tak leh ngawdur thim khung hnuaiah chuan lui dunga thingthla var leh dum te leng neuh neuh te chu an lang chiang hle mai a. Thim tham zingah chuan a biak hmuh tur awm si lo chuan Dengleh chu a tawng mawlh mawlh reng a, mahse thawm mak tak mai leh A awm ngei a ni tih hriat si, amah hmuh theih si loh chuan a vir tawn vut vut reng a. Kawlri tlang dung an chhuak chho tep tawh a, Denglea chuan tawng sual palh a nei ta nge? A hlauhna chu a inhneh tir ta mai zawk. A fapa thla chu a nuar ta tlat a, a kal duh ta reng reng lo mai a. Tih tak zeta a han beih ngial pawhin a fapa thla chu Denglea chuan a hruai haw thei ta ngang lo a ni. Pu Dengnuaran sa danglam tak a hmuhna lui hi tun thlengin Saṭial lui tih a lo ni hlen ta a ni. A natna chuan dam tih ni reng a nei thei ta lova, a hnu rei vak loah chuan a natna chu tuar chhuak zo loin Pu Dengnuara chu kum 24 mi chauh niin Serchhip hmunah a boral zui ta a ni.